fur ruah tui bohok a hul tana rilru pon lui lam mol angai tua le to sanga lo lut tharman chakin karil ru chuan pan hnai la ang main min tur le ut ut to a chuti lai mek chuan tlai khat chu thenom pa ka thian le ka pu ni bok bu troi tui chuan fim ho wang lai ka tong fu ale ke ang boka lui kal chak ril ru pu ve reng mai ka thian pa pahnih nen lui kal kan han sep ru tui tak tak chu lu lam alo kai to nen sanga te chu kan han man lian the rem rem ko pa khang hun lai khan tun laia kut pha party ho malak na bu troi tui ni lo a sen chi hi kan mu phak ve lawa abur ruak thara deuh kan mu fu changa a kuang bang lo tling sen ve zeu kha kan mu chun ani mai ome ma se zo bu fai ngei mai han bila darbel liana han chuan ngat mai chu tun lai a sen chi te hi chuan tluk lo han han takani shoka hian lem zongin lo hne dek tu hi om tel hial se adu om rum rum thin chu tiang chuan lampanga mystery degree nei thla tu te atanga chu chuang nam le thla ni lo ma se chu chuang tur hrim hrima lo piang ti ila kan soi sual lutuk lawang chumo fatu ni khuwa po a chu chhum tura an ruat kher thin kha ani a engbel po ni se a chhum rum tui tok thiam em em vek mai ani a rui to chuan thil hi a hre em em vek maya a hriat lo thil hi chu soi fu tur awang thei vong vong khop mai aizol hi tum nga vel chu kum ni kar dan aya jing hau lovin akal ve to mai the zunho ni ain hi chuan aizol vela a ko satlang puya no thuma tanga no nga vel ain to china chuan primary po chua khot lo kha asabram fan thuwa lutin english atel bu nuai mai thina keini ama ang boka le ka thiam lo tan kha chuan ngai sang lu tuk lem lo mai la angai thlak anuam in amu nom tel hial thin keima ni bibon again don si tot mi ti ang rengte kan va hoi a thei hu hu thina o arui tak zet to nuwa phe ka chuan phak iu te kha ati vak vak zela fair fight ati to china phe chuan a che pe to ngai lo hrim hrim thu koi soi zet chung khan ameng pe sham sham chunga thu thleng ban beng thel nok nok chungin a tho trial triala tui de nalama pai chur chur pa in sap tong te mai mai ka thiam ve em don bosco te kha ati a men to men ti pa a atil te phor thelin a ke kor azun khum te kha a hre zui ngai lo hrim hrim alum tak ang dur dur ati du lek thina a in zun khum an reng si pakhat ve thung ani hi chu tong tam lutuk lo a phual mai pui sak nei map lo lau le lau lo nei lem lo tak arui ero chuan khek duar duar chi ani thunga a palian bera a berbok kan bol na sa thei fu na a min bum le khau thin ro kan tir kat na sa bera kan ti ngam lo le kan ti du lo apiang ti tir ani ber ome zu chuang chi ve tho ani a azu chuan chu ama sak a in zo zela wangin a chat thla in a ban ro min lek lek to a tuar chel takani lui kal le ram wa hrat le a bu fai no ni lek nen po kar khat te aram wak bo thin khi tiang mi pani te nen kan ti ti chu lui kal kan soi phura le bom vom pa a len den zai relin kan in rot phur taker mai ma se tunge bom vom ta ang ke chu ka vom du lo ania kan ti chuan a palian jok po in ke po ka vom du lo ka pa kut khi ka muni tina ara avon chawin ka mu moi thin alo ti ve bawa apa kut thi bomin a kut zung pui tin chin le zung chal le zung lai nen thlo sakin a zung te le zung te u chia zo in alo keng puak to ane kan han ngoi deuh ren rona a pate ber chuan keiman ka vom ngama lom mau pum chunga chuangin sangatla te ka vom thina kaman nem thei kherasin tun hnu a hi chuan sanga te atlem tabok nen kan wang lai kha chuan kep tan buna a fuse kha kep rual mokin kan han tana sangatla kan han vom thin ania anuam the sin o ati wang wanga ke a in kum khat chawin au pa jok ti ka hre ve renga sin le a zan in bom leitur kan zonga tlon nga le a kep som kan mu fu lau mai atu ka kal ngei tumin kan in then dar talhoma atuk jingkara chafun nen kan thok chuaka
kan kholui te pakat chu chuk zonga zo thlaka luipui a fin hma dewa ngatan kurung chu vom thlak zai kan rela kan chuk zo ta ani zu pai ka phallo wangin an phun deuh nung nunga ma se keila in bom vom tur kan ni a ti chi lo ka ti sak tlat mai bok si lungoi vak lowa kan chuak kha ani boka a pate berpo ani le ni lowangin a tong tle mang reng khopa lui kan chuk zo zela kurung kan juk thleng thlata a chak lungpher ko sang lai atang kan juk bi thla a alo ting dum nguk mai chu sanga hi anom du mel ngoi ngoi mai le nga la kan phur lu tuk chu sanga vom tu re ti lo chuan kan khek le ang roi roya keini pani kan phur ve nen a bom vom tu tur ber chu a phur ve mang tlat lo mai a toi deuh hrut hruta tinge a vom chi don lo mi thi in kan zota ka hrebik lo ati deuh hmuga a palian ber chuan hei midang hnu ma po alom lo hi a vom chi ang vom vat vat ro sanga ka char chak to ania alo ti phar phara anung chang zong zong hlau vek khopa tuan muangin bom chu a fit tanuap nuapa keini la in mu nom ti zetin en nom thlir tak hian kan lo thlir ve thunga an fit zo chu meizial ka lo tran sak wata lungpher mora chuan ava thu phei ta ve nge mai ma se ngai te ka thian pa chu a khur ta tlat mai a chiri chu ani hau si lo bom fuse le meizial an chuk tu tur kut chu kol phe te ang em ni lo ma se pon thrui khol chu a tluk hial ta ve ang a dep fu hlei thei der lo chutia chuk tu tum ngun ta na na chuan a chuk fu ve ani ang chu rang je thian a vom thla a kan lama aron tlan phei ngal vut vut boka bom vom thang a in ti te reng nen chuti em ma a hlau mai chu mak tak ane kurung li atanga kan omna chu fit som ni vel da ya sang ani a ala om phak hau lo ti chu ka hre ve tho ma se avom tu ber lawa ron tlan ta chu kan lo tlan ve ngal mai boka a chak lui koi bul atang chuan bom puak ri kan han ngai thata ani kha a rei du wang wang te e meizial tlon ni zet kan zuk nu a po ala puak thei si lowa ani chen chen to lo ti kan hretlang vek to I dep thel ani ang kan ti la chuan dep fu a in ten samai box si a dep tu kan ni si lo a thlol ani ang ti in triru deuh chungin kan pan thle ta ani puak tur ni se a bu a hun dai to ti hreng mai la tridu kin kan chuk thlir vung vunga vom non le mai ro a thlol ani ang kan char le mai don nia kan ti chu a hu phur mel to ngang mai phurna le tha thona mu sak tur om hau lo chunga a bom fit lai chu kan lo sinema thlir le a fit zo nu chuan lupan na tho zeta tho trui trui pa in zu lo kengila o ati vong vong peka lungpher to lo ta chuan kut khur dur durin a zial chu avapak tul tula kan lam ron hoi phei pa chuan min lo thlir reng lo khan min ron thut pui ve ula a ron ti bui bui mai thian pa la chuan vom mai mai te sanga tla po ani lo kha a fuse te la chu in soi huai te reng nen I du sei reng ruang si a puak man don em ni a lo ti man mo a an in mel rum dun mai mai asin o vom po I vom ngam chai lo kha tinung nung chung chuan a in siam rem sau sawa keini la in ama a kan tlan chian lam panin kan tol chho san thuai thuai peka kan ti thlabar deuh emoni ka ti tarum rum mai ama ang boka a de thel le nok nok hnu chuan a zial juk chu pakling tha in a chem le ang zo zawa chakfe atangin keinin dep thuai thuai ro kan lo ti ve sek boka chuta le a dep fu ni ngei turani ading hluaya a bom ken ero a pai mai hau lo a bi vung vunga a fuse chu a juk chem le zawa kurung lama avom do ni moti na galain thlabar le mang ang o zethian tlan cheru ti pa in phok hru hian kan lama aron vom chho tamaya ani la chu a bom vom na tur kurung zo ka chuan a zuang thadai mai le nga la karei awatlan chak thei kher em phit thadun mai mai tak kan ni monga mei khu po chuak se kan in hrethiam em em ang bom hlawa luidunga kan han in tlan chiak chho zet chu pui takani wal than kin ve ve kekor te chau ha a ipte pui ak luidung khok rok kara kan han tlan chelai kha min mutu om ngat se chuan
anui azat viau lo pon hlawin atlan cheve hrim hrim ipte puite chuan mong tam kha avo man zeu zeu chau awm asin kan dress ngai to a phei chuan uchang pani in tlan siak te po kan ang thei awm e pe tok tak meu meu kan tlan siat nu chuan ha wanga tho tha lei thei lo chung chuan lungpui phe na kan thu tho hloi hloya engtia thui nge kan tlan to ka ngai tu ari lo bom ero apuak ri kala hre hau lo mai ka thian pa kha ka ma tlane mo ka ti a ka muzui to hek lo bom puak thom ngai thla chung chuan ka tho hloi hloya phim khuru le trizat chungin luimong lam thlir tumin ka dak chuak dak daka ka thlang lok lam thum vel lek lungpui phe na tang chuan ka thian pa po mong tam hu hluam chungin luimong lam alo thlir ve vung vung ka zuk mu a ke korte chu among alo la pop zuya among pop zona avun rong chu dum ve khi khek takani adum lui da bei mai le nga la chutia thian pa ka mu ta ka chuan among tam lui lo lang te chuan min thlamuan suai suai hian ka hria kan veile engel ber mai bum puak thom chu kala hre si lowa ka thlang loka ka thian pa luimong lam thlir vung vung tu chu zukbia in apuak to em kan ti chu ka rei ka wazot sual chiang te rengem aphuna salu tuk chuan a in pen na ber lungpui chu zuan khumin a thlang li a chuan a thlok lut ribur mai peka mihring hi thanei lo pon kan lo thlok ve thei chiang khop mai ka chiang ani ka chiang ka mu ve to bik tlat chuti tak maya ka thian pa phuna sa chu ka nui ati za hau lo ka in thla hrung lu tuk chu ka tong zui to lo reng reng muang chang hian ka tom na lungpui phe na in thla hrung zetin ka thu pil riai riai mai ani khonge iom min ron ti treng chuai tu chu ka thian pa o nge ni ma se ka la hrengai bik hau lo in thla hrung le zot sual in ti zet chung chuan mui hup ti in ka ding lor le tual tuala ka thlang lung chunga loading dir tluk tluk mai ka thian pa mel chu patling thin rim eng phiar pasari vel mel in bel kho mani nge yang chempui hu min ading to maya a thin rim mel chu awaza om du rem rem tak a chuan na lung te chu a khel zo vek thei in karing rei tok fang tong mi alawa kan hanin mel wang wang nu chuan kanui azata tlat mai peka a thlok lai mel kha mumia lo mai la a posi le a phuna salu tuk lai kha kamit thla a aron lang ta chuai chuai mai ka in sum hlei thei lo ka thu pil le tariai re ya ka mui hupin kan thu khur ngat ngat mai chu awa hre om ha thak te lul em ron chuak ro chukang apuak don lo ani ang kan zong sena mai mai chu achak lowang chu o aron ti ta ka chuan nu in sum na sat luat wanga ha le chaw em em in ka ding chuaka amel kan mu le ta ka chuan ka phu thot lo thei lo ani thin rim zet hian khatiang huna nung lama tang in biak thut tur ani hleinem ka phulum lowa i van nei zo ka ni kha ati rum ul mai chu nui hi aza tul tul mai le nga la ka wa ha te rengem a thin rim mel le tongka te chu fiam tu thiam tak hi ani ta bere kanui hlum lo kha awan nei ve tho luimong lama bom vom thiam kan thian pa la ka thin rim na chu he ka thian pa phun na sat luat wang hian chembo sak kani a ani ero thin rim mai mai tak ani a ke pen te chuan lung te chu a per ke lo chau ani bere keila chu anung lama kanui khitla vun vun thung rin phak bakin kan lo tlan che thui ani kan thleng thla range mai a bom ron vom chho chu kan char thla a alo de fu zong si lo thin rim thlak rualin nui ero aza tul tul mai ka thian pa ero mu tur om hau lo kurunga chuan a zuang thladai si a atla hlum ro ani ang a ti in ka thian pa chuan lau thong mit meng zet thian min ron zo da a thin rim po are ngal vek ti ka hria ma se ke ero chuan ka lau thong ve lem lo tui a leu thiama ke a in a leu huai jok ti po ka hre sa tlat ma se ani thin rim hian a toksil du mayang ti ka lawa wangin tlalum lawang ti bak chuan ka chang du lem hlei lawa pakhat la a patet ang anga kol sha mai alo ni bok nen an in khuai nuai mai a lo om tlat ani lau thong mit meng zeta kurung lam thlir thlak vung vung pa chuan azuk aw du du da tlalum se aron chan che iringa mi
khatia iau du ta ti pa in ring zet hian luidung khawk rum kapin kan awa thlang lam hla fe atang chuan aron kuk vel rai a pakhat la lo thin rim le thar le ti kan hmel mai chu min timang ang reuh mange ron kal te se bom nen hian tron kopila kurung vom nan hian kan mang te ang ati cheu mai engemaw ti in kan beng dai le thei hra ma min vom na bom chu kan lek vata a hlo om lo zia hrilin bom chu vom mai tur in kan ti tana a hma a vom ngam hau lo le bom hlawa tlan chak em si khan a hlo om lo zia kan hril tak chu pui tak ane pui tak a fuse te chu kan tan chuma a hlang chuan kan han dep zit vela a zit rei zia le a hlo om lo zia hlir mai ka fa hrep hnu chuan luimawng lama kan thian pa tlan chia po alo lang luau to a kurung aron kai chho le chu ameng doi dai to mai khongai thlak jok tak zet ane atong te thleng mai chuan ala khur deuh beu zui pakhat la in di riam zetin i vom khur na sa dot em mai sanga i ti chi zo vekang ke man kan vomange alo ti zawa pakhat la in rin lo takin i vom ngam phot chuan ho huna i du tokin zu in don nia an ti mai chu fu cher takani a palian ber a tira lau ber tu chuan kut jung chal ai toy hretin a fuse chu asiama lau chung ti hriat chet hian a vom ta ale tu ma kan tlan che to bik lo bok khupin bom pu ruala an ron var chuak suau mai chu a mu nomin alimom tak zet ane lo cham tura in ngai to be donga ho mai tura in ruat kha kan ni to a palian berin an vom pu thei ta ka chuan phur chetin sanga kan chara voi khat voma ke ji thum don mai kan han vom thlu chu a vom tu le ke ni a phurna alo siam na sangang mai ni in luidung kan chuk voma lenden thlak pa in luilian jok kan po a luilian jok kurung vom tum chuan kan chho le a lenden pa in kan rin lai kan vom chho ve zel boka a vom tu la in a vom apiang in angam tula a fuse a toy tial boka lui pui jok kurung a te chuan han lu chho ngai ani si a chung lam atang a vom thei bok si lo a luan chu na lam atanga han vom phak bok si lo a sanga a om kan ring bok si vom huai to le phur tlang to ti taka a pate ber po in a zengai a bule to bok nen a palian ber chu a bol thiam na ro e ho hun chu thian pa a thu beranga du to kin ainanga keini chu min pek phal le kan in ve thei chawang alo ti le zau thin bok nen thian pa chuan ronal khi pani vel sa tula ka chuan na tur kan do ka yanga a chunga khian ka han vom chilange nangnin a thlanga hian in lo chang don nia ati hem mayale ronal chu kan han sa ta a chuan na tur chu lungke kar tran chanin kan han do a kan chuk san ta ani dum aron ti hnu loka aron var thla suau mai chu a vom tu engtin nge om kan ngai sak man to lo kan thal mol mai ani ngun tang chen pathum lai kha in ani po aron chuak ve ta boka kan hlo tling ho kher asin o bom vom voi khat na chuan aman nem ber pol kan ni ome in thlen nu a kanom dan ero soi zui talawila kan khek ring hle a sap tong te po arina sa fu ti ero in hriat lo ka hlau